mi thenkhat chuan in bil ke dan hena chuan ti hian zuan an zota nang ai ho sai khovel a hian midang an amangem tin an zota bil ke chuan ti hian changa o om te reng mai ke ai ho sai na mlom atia ti hian sai chhun som ta ka ho sak ma mi hrit ka hlo ma khanin New York airport a kom lai chuan chanchinbu zuar tu chu ka hmu a bil ke da chuan ti hian a hrila chanchinbu kha le ka du a ma se poisa ka nei de si lawa ka lo chiar lok ana kina ka peke le don chin ni atia chu chanchinbu zuar tu pa chuanin poisa ngai le nem kha hlonin la ro min ti lui ta hlata rin lo tak mai in thlani thlathum hnuah chuan airport ah chuan kan hmu le ta chanchinbu zuar tu chuan chanchinbu ran zuar le ta voin chu ka lak sak thei lo che ka tia ke zok chuan voin chu thil ka plate thung ve to don chen tin ka hrila chanchinbu zuar tu chuan hei la theiang hei chu ka hral bang ni ka hral to atia kumsom bakwa alo liam chuanin mi hriat lo tak le mi chal lang tak lo in ta kha chanchinbu zuar tu pa kha ka hre chuak lola ti chuan azon nan thlak le chen ve ka manga chumi hnuah chuan ka hmu ta a ti hian ani hne na chung ka zota mila hreem tin ka zota ani chuan or hre bil gate in lom ni atia bil gate chuan ti hian azon nun le saka chanchinbu thlona pek tum te khai le hra reng matia chanchinbu zuar tu pa chuan or hra reng e pahnih lai ka pek che kha tia ke chuan ka pelet ve thung to ton che ni mamo eng poi nei ni chuan ti sang ngal ni ang atia chu chanchinbu semtu pa chuan chu tiang thil chu thil kal phung thil dikan the donem ni tin a hrila bil gate chuan engwangin mo atia chu chanchinbu semtu pa chuan ke chuan ka tan pui lai chi khani mir thei mai chanchinbu sem kania nang chu tu na chuanin ho sak nuwa khovela mi hausa takini nuwa tan pui mi tum ta en tingi chu thil dikan theyang thil person takani atia kha chanchinbu sem mir thei kha ke aya hausa jok chuani ani chuanin Mihausa ni kherloin mir thei ni chungin mi atran pui tlatani kha aya hausak na kha om chuangam ni ti na changani poisa hausak ai chuanin thillung ha hausa mi te tan pui ni tum na hi Mihausa dik tak ril ru chuani ka video thing tak te lo en ve thina bang lo ma ilo ngai lua tha te di chuan lo like lo share ang lo subscribe bok do ne